Zawri Chapter 16 Engmah chu a sawi lo nain Nanai hmun phiat lai chu a si leh hlap thin a, a dul hnuaia a tai chu dawmin a kun leh ngaih thin bawk a. Chuti chung chuan hmun chu a phiah zawm zel tho va, Zawri puan tah lai thlak a lo hun ve chiah nen Rema nupui kawngka rawn dak lut chuan Zawri puan bu vawn lai chu a rawn en nghal vat a. Zawrte, a va nalh em em ve, khawi maw han khai kang la ka lo en chiang teh ang a ti hlut mai a, puan bu an khai kang chu a zeh ho a lo lang iar mai a, a rawng thlak lah a fuh na rawh e. Awi, a mawi em mai, nang zawng kut them thiam manah mahni tah ngei chawlhni puan i nei bik dawn a, kei chu puan pawh ka nei tha rei hleinem, nau ka keng hma si a, Rema nupui chuan a ti barh barh a. Fathai chhawr hma ve dawn thung a nih chu, Zawrin a tih lai chuan a nu vawk chaw pe zo chu a rawn lut ve chiah a, kawngka thlen leh nanai si hlap chu a inrual chiah nghe nghe a, Zawri lah chuan a puan ta lai thlak a tul thu lo hrilh nghal zat bawk nen, E khai, Nana, i pum a nuam lo va ni maw? Zawr, i u hi lo ngaihsak lo vem ni, hei nau ve tan der lah ni rengin. Nana, khawi hmun phiah kha dah la, hetah hian rawn thu teh a ti nghal mawlh mawlh a. Nu, ka puan tah lai hlir kan lo sawi a, Nanai pawhin sawi ve mai se la, Zawri chuan a ti bal bal a. A dam leh mai dawn emaw ka tia, hei ka hmun phiah chhung pawhin vawi thum lai a rawn na tawh ka nu. Ka ek chhuak ni awm tak hian min kam ṭun leh nghal vei nen. Nuzamin a fanu Nanai pum a han hmeh kual sak chuan nui var var chung hian. Nana, i ek a chhuak a maw? a ti a. Aw ka nu, a chhuak reng inthiar ka tum laiin ka e thei chuang si lo. Ka mawng bawr leh khel ruh vel hi a thlawn mai dawnin ka hria, a ti barh barh a. Nu ber chuan mutna a siam mawlh mawlh a, tui puan a phah thlap bawk a. A chungah chuan puan nem dang phah lehin Nanai duh vak lo chung chu a mut luih tir ta a. Nu ber vek chuan, Mami, kawmchhakah i nuvung i han ko tawh. Hei naute kan nei hnai dawn tlat mai, a ti zui a. Zawri pawh chu rang deuhin a tan chhuak nghal var a. A puanbu pawh zial fel hmasa lo chuan kawmchhak nu chu a han ko a. Ani pawh chu hmanhmawh taka insiam sawk sawkin a rawn chhuk nghal mai bawk a. Kawmchhak nu vungin Nanai a han en vel chuan hlim taka nui var var pahin, E khai, hei nau lu pawh a lut thla vek tawh alawm. Van neih chuan rei kan nghak tawh lo vang. Kei pawh ka han chho leh zawk ang a, ka rawn vilpui nghal ang che, kawmthlang nu tih leh tlan chhuah chu a rual nghal zat a. Nanai pum pawh a na ngun sawt khawp mai a, a inpet ruh fan fan thin a, chutih lai karah zanriah an lo la ei bawk si lo nen anmahni tawkah an buai ve tak zet a ni. Zawrila chu nula tih takah engmah vak tih tur leh tih loh tur thliar thiam vak si lo hian a lo buai ve em em ringawt mai a. A nu chuan tih tur kawh hmuh zung zungin hrilh chinah erawh a che fel thlarh zel thung. Chaw ei kham chuan Nanai pawh zo artui an hip tir a, chu chuan a taksa ti chakin nau a awl phah dawn a ni. Chaw ei khamah chuan midang ho leh Pi Vungi pawh an lo lut tak tak a, beisei loh takin Rema leh Ngura nupui pawh an rawn tei lut ve nawlh bawk a. Tlaia Rema nupui khan a lo va hrilh chu niin rin ai tak chuan Nanai chuan nau chu a har tlat mai a, theihpa tawpin a han sang ve thin tak nain a sang chhuak mai thei hauh lo mai a. Pi Vungi leh Nuzami chuan an thiam dan dan chuan an pui ngat ngat bawk a, chutah chau aw zet hian Nanai chuan. Awi ka nu, hrin leh loh mai ka duh a rawn ti chhuak a. Zamah ta che Nana, hetiang naute mai mai te chu i hring chhuak thuai dawn alawm, han sang fan fan teh le, kawmchhak nu chuan a lo ti thuai a. Nanai nau vei chu a vei na hle mai a, Mawia lah chuan tih ngaihna hre lo zet leh lainat si hian a lo dawm ve fan fan thin a. Nuzami chuan, Nana, tang fan fan la, han sang chhuak vat teh le, Ka fanu i nia, i chak kha. Hetiang naute kut tum tiat lek te chu nangma chakna pawh khan i sang chhuak thei dawn lutuk a nia, tiin a fuih mawlh mawlh a. Darkar thum lai a vei hnu pawh chuan a la hring ta chuang lo va, san a pek loh chuan san ngaihna la hre si lo. A nu mang ang chuan Nanai lu ah chuan a vuan tlat a, tawngtai chungin a fuih mawlh mawlh mai a. Tichuan, ama chakna hmang chuan Nanai chu a han sang leh ta. Mak tak maiin naute mawng bawr chu a rawn lang ta thai mai a, a letling a piang tur a lo ni. Harsa takin a ke leh taksa dang a lo chhuak leh a, a zak bawrah rei lo te tangin A lu ah chuan a tang leh ta. Pi Vungi hlauthawng chuan theihtawp chhuahin a lo pui ve bawk a, a tawpah chuan harsa zetin a lo chhuak ve ta hram a. Naute lo chhuak chu a thaw hauh lo mai le. Mahse chuti chung chuan Pi Vungi chuan naute chu a tuam hlawm tawp a, Zawri chu pawm tir ta daih a. A nu zawk chu a buaipui zung zung a, Nanai a buaipui zawh chuan Mawia chu a vil chhunzawm tir ta then a. Naute chu la in a letling chuan a khai kang a, a ke phah ah chuan a beng thlawrh thlawrh a, a ka lamah a ham pah bawk a, a chang leh a hip bawk a. Chutia a sawi sak lai chuan naute chu cheng zet hian a rawn tap ta a. Mawia leh Nanai chu an hawi rual thawt a, Zawri chu a lo nui var var thung a. Nuvung, mipa nge hmeichhia? Awi Zawrte, i pawm lai khan i lo en miah na nge? Ka en a, ka hre lo alawm. Leh ta hih heh mai thin hian vah nu i nei a nih kha Zawri, a hmeltha em em mai lehnghal. Ni tak tak ka ni ve ta tiin Zawri chu inti thei hle mai. Naute chu nu bulah mut tirin hnute an pe nghal a. Awlsam zet hian Mawia lah chuan a hming a rawn sa nawlh mai a. Ka fanu hi tha ber, a tha lawr lak a nih hi, a hming atan Laltha Hmingthangi ka sa e. Kha kha ni mai fa neih chu an tha ber zel tiin Nuzami chu a lo nui heuh a. Vawikhat chu naute rawn tap ngak ngak a, a nu hnute a la awm that loh avangin a fawp tha duh si lo. Mahse Nuzami chuan a hnek luih tir tlat a. A tui var fim pawl rem mai chu sawr chhuakin a al deuh pep nghe nghe a, chu tak chu naute tana damdawi tha lutuk mai a nih thu sawi mawlh mawlh bawk a. Thlangra chungah puan an phah chah a, naute chuan mut than mai a, engtin nge tih teh reng tiin a pa chu an ven tir khar mai bawk a. Naute chu a rawn tap ta le, Mawia chu tlan phei vat a, naute mutna chu dawhkan chawp chuan a han sawi tak tak mai a, nau tap pawh a bang hmak mai. A thlangra chuan a chawi a, a nu bulah kalpuiin, Nu, Nau awm chu ka zei ve tiraw? a la ti zui. A nu chuan, Nausen pianghlim kha ti vak vak a, i thlei te chuan hlauh pawh a hlau ve hial ta ve ang chu. Kaw chhung lum atangin a lo chhuak ve chauh a ni si a, a hlau lutuk tap ngam lo a niang a mawi a, a ti ta hlauh a. Laltha Hmingthangi te chhung chu an hlim thin laih laih ngei mai. A lo lei kan deuh hnu phei chuan a nula ber Zawri chu nau tel lovin a chhuak duh der lo leh nghal a. Vawikhat pawh tap chhakah nan laiin eirawng a lo bawl malh malh mai a. Chutih lai chuan Pathana thianpa khualkhua atangin a rawn lut nawlh mai a. Zawri erawh chuan a dan pangngai tein chhuatah nau a lo awi leh tawh thung. An mikhual chuan hmeichhe pahnih chu entawn zak zak hnu chuan Zawri melh ral pah chuan, Pu Than, nang zawng mau i nei hmel tha hle mai. A hmel tluk bawkin a rilru pawh tha ngeiin ka ring, a ti sap a. Pu Thana chuan nuih suk pahin, Kha kha chu ka fanu Zawri nih kha. Kha khalaia eirawng bawl mek kha mi chuan in mo an tih thin chu a nia, kei erawh chuan mo ka ti phal lo thung a, ka fanu Nanai a nih kha, ka fapa Mawia nupui a lo ti thung a. RS-a pawhin a hna zawm leh tawh a, a nu leh pa thih leh Sawmte thih cham pawh thleng leh tawh bawk nen a rang lama nupui neih ve chu tha berin a hre ta a. Zawri u zawk mah ni se Hruaia bawk chu a rawn leh lo thei ta lo va, Hruaia tan pawh Thulai lak thiam a ngai fu ta ve ang. Chutiang thu vel sawipui tur chuan a nutei leh a pasal Pu Rongura chu an chah thla ta tawp a. Hruaia ho chuan an han rel laih laih a, lehlamah Zawri te chhung ngaihdan an hriat a la ngai ve tho na chungin a hma thei ang bera thil tihfel chu tha an ti tlang ta a ni. Kawng lehlamah Hruaia chu Zawri te tan upa ber chan chang a nih avangin thil han tih tak tak dawn chuan rem lohna chin a awm ve bawk a. An office kalna lamah RS-a chuan an pu ber chu a hrilh ve hran pa bawk a. Chutah an pu ber chuan hrethiam zet hian, Ekhai aw, a ni dawn teh tak e, keimah thiam loh pawh ni zawk tak e, i duh phawt chuan keimah ngei hian mo chu ka nei ange. I nu leh pa ai chu aw zo mah suh ila, nu leh pa hringtu tluk riakah min ngai dawn nia, Pathian zarah kan dam anga nu leh pa atan chuan min pawm ang che aw, Doctor Rosang a ti hlauh mai ale. Phone hmanga an inbiak pawhin amah Zawri phei chuan hnialna a nei hauh lo va, amah erawh chu nu leh pa unaute kara la awm a nih avangin an chhungkaw thu thu a nih tur thuin a chhang fel then mai a, engpawh ni se palai han tirh ve phawt mai chu tha berin an hre ta a ni. RS-a nutei pasal Pu Ruma leh. An hotupa ber chu Zawri han be tur chuan an thawk ta rup mai le. Chutiang mi pawimawh leh milian inleng an han nei ta chu. Zawri te pawh an inthlahrung lek lek reng a, mahse lehlamah chuan RS a dinhmun thlir chuan a awm lo an tihpui lem bik lo va, a vanduaiin a chhum bul ve ta em a, an hotupa berin chutia pachan a chansak thei chu an lawmpui em em zawk a ni. In hmaiza awm hle mai, keini tehlul min be tura ram hei leh chen in rawn pal tlang a, Eng pawh ni se chhungkua kan lo inrawn khawm ve ang a, a neitu tur ber hian a hnial loh chuan harsatna awm lo turah ngai ang aw. Lam a hlain ka la hau tak si a, kal ngun ngai lo tur chiin tihfel hma dan kan ngaihtuah dawn nia tiin Zawri pa chuan thu a thlah fel ta thlap a. Palaite pawh ngaihtha takin an awmna lamah an haw leh ta a. Sorkar kum thar a zo va, rin loh leh beisei loh tak maiin Mawia pawh Aizawl a awm turin an sawn ve ta nawlh mai le. Han hnial dawn mah se, an zir dawn khan thutiam an nei ve thlap a. A rei lo berah Mizoram sorkar tan hian kum sawm tal ka thiamna leh theihna te hi ka hmang ang a, sorkar mi leh sa ka nih angin khawi hmunah pawh min dah se, lawm takin ka awm zel ang. He an thutiam hi Mawia chuan a hre chhuak zawk mai a ni. Chutiang thupek an dawn takah chuan Mawia chuan an amahin hna chu a zawm phawt ang a, a remchan dana zirin an chhungkaw awm dan tur chu an rel leh ang chu. Zawrin pasal nei se, Nanai leh naute hruaiin Aizawl a awm ta ang se tih a ngaihtuah ringawt pawhin a nu leh pa chu a ngaihtuah nghal hlur ringawt mai a ni. Eng emaw ti talin a nu leh pa chu Aizawl a awm duh tura hmin theih mai a ngai a ni tawp mai. Chhungkua han awm hran nuai lah ni theiin a hre bawk si lo. Tum khat chu an chhungkua chauh an awm laiin Mawia chuan, Mami, pasal hi nei leh lo mai la ka va ti ang reng ve mawle? A rawn ti chhuak phawng mai a. Engvang ngawtin maw? Nanai a ni ve tlat he thusawitu hi. Zawri zawk chuan awlsam fe hian, Mama, pawi miah hleinem, Aizawla in kal hunah tunge ka nu leh ka pa lo awmpui ta ang? a rawn ti khauh mai le. Chu chiah chu Mawia'n a nau a fiam chhan kha a ni reng a. Mawia chu in lam let vatin, Ka fiamthu nih kha aw, nu leh pa enkawltu ber i ni a, i ngaihtuah thin zia pawh ka hria alawm. Pathian zarah dam tein kan awm ang a, Ka nu leh pa chu an rethei bik miah lovang tih ka tiam a che. An mitmen lai ngei hian pasal fanau neiin awm ve zawk la, an ni pawh an ngaih a tha daih zawk dawn a ni. I hriat lovin kan sawi vek tawh. Nangmah ber hian i kalsan hreh lutuk hian i kalsan hreh lutuk hian i lo thulh leh mai te kan hlau hial zawk a ni, a ti leh ta thuai zawk a. A ni taka, Zawri hian a nu leh pa kalsan hi a hre em em mai reng a. RS-a hi a duh lo lam ni lovin, pasal nei lova nu leh pa enkawl mai pawh hi a duh zawk hial reng a ni. A hma lam hun atan chutiang chu tha ber dawnin an hriat sak si lova, a lehlingin a ute nupa leh nu leh pa hian an nawr fan fan reng a ni. Tum khat phei chu Zawrin a nu hnenah thu tak zet mai hian, Nu, in bula ka awm hi min ning viau tawh em ni? a ti chhuak phawng mai a, a nu lah chu hrilh hai khawp mai zawk a, Mami, kan ning ngai lovang che, engvanga chu chu min zawt nge i nih a? Eh, pasal nei turin Mama te nupa nen hian min nawr reng si a, a ti ta a. A nu chuan a fanu hian thil awmzia a man chiang lo a ni tih hriain ngun takin a hrilh ta dap dap a. Zawri pawhin uluk takin a lo ngaithla kar bawk a, Ka fanu mahni ril a rah, kan chawi len te tunge ning ngai ang le? Theih ni se kumkhua a kawl che kan duh ber asin. Kan hun tawpah pawh nang ngei hian min chelin i pa nena kan mit hi i kut ngei khan rawn siam la kan duh ber a ni. Mahse mihring hi kumhlun tur kan awm lo va, nakinah chuan i pa nen hian kan la peih loh san dawn che a, chumi hun atan chuan i lo inbuatsaih ve hi a ngai a. Pasal fanau nei lovai awm chuan tunge rawn enkawl ta ang che? Chumi hun atan kan ngaihtuah lawk che avanga tir mai che kan ni e, a ti ta a. A nu leh pa in an ngaihtuah zia a hriat chuan Zawri pawh chuan an lungdamna ngei tur leh an mit hmuh lai ngeia pasal neih chu a tum nghet ve ta zawk a. Loh thei lohna avangin Mawite chhung pawh Aizawlah an awm thlak a ngai ve ta si a. Kum upat lama a han pem a, thingtlang nun thiang leh zawi raih mai tlansan a, Zawl khawpuia a han khawsak chu Pu Thana te nupa chuan an chak mawlh lo a ni. Lehlam zawnga an thlir erawh chuan an fate tibuaitu nih erawh an hre em em mai thung a. A langah chuan hnialna em em pawh nei lovin kal ve tur chuan an phur der viau nghe nghe a ni. E mama, a tul phawt chuan kan chhungkua ngeiin kan chhuk ang chu le, khawpui ningkhawng kan hriat ve pawh a chak awm alawm tiin phur hmel tak hian Pu Thana chuan a fapa chu a hrilh sap sap a. Mawia pawh a lawm rilru hle a ni. Amaherawh chu a tak takah chuan a nu leh pa hian an chak chu a ring bik hauh lo a, mahse an pahnih chauh a han hnutchhiah lah chu a tih chi berin a hre lo bur thung si. An khua a an in erawh chu tih ral a phal lo bur a, eng pawh tawk thei reng kan ni a, chhiat that tawh nikhua pawhin Zonuam khua hi kan ni dam kan ni dam chhung tawh dawn a. Aizawl lam kan awm hlen duh tak zawk leh i u khumi ten an lo luah mai ang chu tih ral kher erawh ka tum hauh lo mai a ti teuh tlat mai a. Aizawla an chhuk hun pawh a lo thleng ta mai reng a, Hruaia chuan a inhnuai chu lo ti ruak vekin Mawia te chhungkaw tan chuan a lo dah khiau mai a ni. A zau that mai bakah a fel fai a, kawngpui hnaih lutuk si lo hian a awmna chu A kawm dan a ual au riau mai bawk si a, kawngpui bengchheng dawng pha si lo, kawng atanga hla bawk si lo a ni ber ang chu. A kawt kai thlengin motor lah a lut thei ve tho si. Chutia Aizawla an han awm ta chu RS atan chuan a lawmawmin a thawven thlak ta huai ngei ang le. Thingtlanga an awm kha chuan duh hun hun a len chu sawi loh, hmel inhmu pha bawk si lo leh rilru nawm lohna tur neuh neuh kha a tam em bawk lah tak a. Amah RS a chanchin thang mawi lo fe fe te kha a rawn irh chhuah leh a hlauh hnuhnawh a hlau hnuhnawh thin hle. Thalai chu an tlei mai a, khawpui nun leh engkim an man chak em em a, an insiam reng zung zung zel a. Tar lama khawpui a han awm ve ta chauh, Mawia nu leh pa tan erawh a khawhar thlak duh vawng vawng hle mai. An nupa chuan inah an tawm deuh chawt a, Mawia hmanni remchangah chhungkhat tlawhin an leng chhuak ve zauh zauh chauh a ni. A ruk tak chuan an khaw lam ngaihna an ti na thin hle mai bawk a, mahse sawi erawh an sawi chhuak duh ngai lem hlei lo va. Chutia khaw har taka an awm chu an titi ve barh barh thin a, nikhat chu Hruaia nu lo leng thla chu nen chuan an titi luam a, chutah Hruaia nu chuan, Mawia nu, Khulai thlan mual ramah khuan ram awl a awm a, kei pawhin leipui atan ka siam duai mai a, haw teh, khawhar hnemah rawn siam ve teh a ti hlauh mai pek a. Mawia nu beng chu a verh zar mai le. A va tih chi dawn ve, khua atanga ka thlai chi rawn ken ho hi kan ling hlauh dawn nia, khawpui nun hi ka nuam tih zawng pawh a ni ve lo ve a, ei leh mut ngawt maiin hun kan hmang ral a, Remchang awm se vawk vulh teh ania ka chak daih chu ni, a la ti tak deuh deuh va. Pa ber erawh chuan, Nangni unau mai mai chu a, kum upat lamah khatiang ram awi leh rual rem lovah leipui siam chu a chi dawn em ni? A lum te pawh in lum reu reu vang e, fimkhur tlawk a awm ngai lo va nia, in feh apiang in nuthlawi rim tur ka lo melh ve ziah anga ni mai, ti chung chuan a nui put put a. A rilru tak chuan an khaw lam a ngaiin a thian leh rualpui ho nena titi han vawrh leh an vanglai han sawi ho te kha a thlahlel em em mai a. An nun leipui a siam chuan a atchilh leh bur emaw a niang a, a ni ang mi taima tan chuan nileng a awm mai mai harsat tur zia lah a hmu tlang ru kar mai bawk si nen. Han khap dawn se a chi berin a hre bawk si lo va, a kawm ve ber, a nupui chhuak bo ziah tur chu a khua lo har lawk ve em em mai a ni. Remchang hmasa berah rei deuh tak cham tura an khaw lama han chhoh leh chu a tum rilru ta ran reng kha a nia. Amaherawh chu Zawri te pahnih chanchin tur han tih fel phawt pawh a ngai hmasa mai thei bawk a. A rin lawk ang ngeiin thla tam pawh an la awm hma chuan Rosanga palai te hmel chu an hmu leh ta reng a. A ni lah taka Zonuama an awm laia an thu dah sa leh delh kilh sa kha an rawn bawh zui vat reng a. Anmahni Zawri te pem kual vel avang hian duh angin an rawn lang hma ngam lo zawk a ni. A kalna a hnai ta bawk nen an rawn mawm leh ta vat reng a. A nihna takah chuan an pu berin a nawr nasat avang leh tul leh pawimawh a hau tak tur ang zawng zawng pawh pa chan changin a mamawh a mamawh a lak vek a huam reng a, chuvang taka nawr hmanhmawh pawh a ni reng a ni. Chapter 16 a tawp ta e.